he kau boy bu write the man down ti hi ka le khabune ya hianin aziak tu le atlet ling tu hi anron da lang tel hau lo me ya angai nom em wangin in ngai thla ka tanin ka i em wanga ron da lut kania eng po chu ni sela apoi em lo tura ngai la tin la subscribe lo te kan omani chuan min lo subscribe sak zel ula tin adang po karon la ti zel donia chapter 4 kem me chem na mun atanga la deuh hlek a wait achuan mutna awasiama amu fel man chi ati in ke penri a hria a simbelan arong kota a wait achuan chief hetei ka ome alo ti thuaya simbela chu wait akianga chuan aron thu a amezuk lai chu anung to lo ti po hri om lo fashan hian a fo vak meya wait achuan sim enge ingai tua ti in alo be masa a simbela chuan boy kathil ngai tua hi soi chua dan po ka thiam meu lo captain mahafi akan to atang khan ka ngai angam zan thei tlat lo ani atu soi kha ka benga acham ring meya kathin arim riaw ani a han ti a wait achuan sim captain mahafi akhan atu soi kha ati tak ani in ka hria nang hi aman thei lo chuan ranger na po aban san du hialang an beng itikhamin har satna isiam sak tam to ema man nge che atum tlat ani atia simbel chuan adikang chung tiang lam chu kalung khamte chiam lo ama ero chu tun naw deuh lok atang khan karil ru a ha chol thei tlat lo thi don naya mi hring ril rukal mang an soi thin ang hi ani te po karing hial mei naktuk zana hian min kalsanin texas ram hi chwa san hlen dei turin ka du che ani atita a wait a mak tilutuk chuan sim a han tiringota thudang asoi man ma in simbel bok chuan no pangchia mai ilani a ilaka hian mo phurutlatin ka in hria ani lung in lam hi chuan karil ru a khoi buai lo reng katang don miau lova phekhok bun chung ngatin ke hi chu kathidon ani ma se chu i chan ve turatan karem ti theilo inu kha nu thatak ani a ifar nu lil i po kha me chefel tak ani ke ni ho hi min kalsana harizona rama emo tlan bo de turin ka du tak meu che ani wait inun hlui hi sima rin om taka khusave to turin ka du che a nang aya sual tak outlaw tam tak po in an nun hlui an sim ve thei tho ani ipuak ruk chelek chak na thin lung hi me mit tumla kong dik kong ngil zok zo toro wait ka fui na che hi izom thei don phut chuan karil ruha na zong hi i chok jang khai vek don ti na ani mai atita a simbela tu sei chuan wait aril ru chu a khoi em maya simbela ku chu vuan chungin kalome chief ma se min fui na ang chu ka zom thei ri lawang nang ila dam chung hi chuan ati ve tatlata simbela chuan poi ka tingot mai min hnial ka hlau reng ani ma se boy hei hi ka ati a ashrok a no tu om ang main atu soi lai chu atop tadeya hnuai lam a ena lungai ti hriat tak mai hian akun tatlok tloka wait achuan sim tuna kan thil te tum hi kan zo hnu a ti tura min du ang hi nangin iti thei angem ati a simbel achuan katan khuwa atlai lutuk to du ngot ma ila nun hlui sim ngai na katan om to lo ma se boy itan chuan ati a angoi le tadeya wait achuan ani le chief min du sakna chu puitlin katumang chu katiama che atita a marsar khua chu central texas vela om kholian ve tak hi ania kot thler seife pakhat hi a oma kot thler lai tak chu a khopui berlai saloon le dor omna mun chu ani hotel f2 kot thler le lam koi lai a chuan marsar bank chu a oma in sakthar lian zet mei hi ani a abul hnaya in om ve telaka chuan aro pui hle nge ani kotlera chuan mi ve vak po an tam viawa hotel atanga hlavak lo kotler koilai atang chuan sakor chung chuang pali hi an lo chuaka an sakor chu arualin in hnai fe hian an kaltir zela chuti lai bok chuang kotler le lam atangin mi pali te tok tur zong chuan sakor chung chuang pasari hi an lo chuak le a arkansas chuan chief kotler atanga mihring an fai randan hi ka du zong ani lo top mai a han ti a
poni Heston a chuan tex scoring a son a ho te so aron kal chak pui lutuk deuh hlek ani so alo ti thuaya sakor chungchuang pali te chuan hotel kot zone an va thleng to a an omna hmun atang chuan Marshall Bank po chu alang chiang em to a chuti lai tak chuan simbela bana wait a chuan avawana chief ngoiri te bank chung zone tukvera son silai ngul ni in achun tlet zok ka mutlat mei atita a Arkansas chuan chief keipo ka mu min ambush don ani mel alo ti ve ta a simbela chuan Randall Blue akhan min phat san tak zet alo ni hi atharau chupin boral ngal ro se at han ti a wei ta chuan ram tin alo thli thlai kwal zunga Arkansas chuan chief tlan chathuai ro alo ti a simbela chuan thil om dan la thiam chi alo ni om takin khoilama mo a han ti a kong khara tanga mi pakhat lo chuak hi wait a chuan awa mu a Texas Ranger ani lo na a thupek po ngak thelo khopa zaw thau ani mela a rifle ken chu a ko kia Alex chuaka a met puak tanga la silai mu in mi ring taksa adena arino chok chu wait a chuan a hria a hoi thuaya simbela chu a sakora tangin alo tlader to a simbela chuan na sakor lakam chu Arkansas chuan alo chel man shrama wait a chu rang takin a sakor atangin azuang thla a simbela ron kap tu chu rong ka le tumin aron tin zone le ta a chuti lai tak chuan wait a chuan avakap let a chupa chu bok khupin atlunga la atluk zong chuan asilai chu a met puak ve shrama ma se ka fu ero chu anei lem lo chuti lai chuan silai dang te po alo rin a sato hle a simbela po chu alo ding chuak le to a Arkansas chuan wait man mo ro sakora hian handom chho thuai ro alo ti a wait a chuan simbela chu sakora chuan a hlang kaya ama po chu ama sakora azuang kaya puak ruk pani aphoi chuak tangha la poni Heston a sakor chu alim phei vaka a chunga chuang poni Heston a chu natuar ti hriat tak hian a thle phei boka bank chunglam atang po chuan silai alo puak na sata hle a tax scoring ate ho po chuan an sakor chu an pot hera an local nalama bok chak dawin an tlan kir le ta a an kianga chuan sakor pakhat phur nei to lo chu atlan ve zela wait a chuan a sakor chu a pot hera Arkansas atlan nalama chak dawin atlan tir ve ta a Arkansas chuan kut king khatin simbela chu a chel beta le lamin puak ruk chu a met puak ve reng boka bank atang chuan wait ate chu an la ron kap zui zela silai mu chu aving thuak renga achang phei chuan an bul loka vai vut chu an ron kap khule sat thina thok le khat a Arkansas chu a sakor tangin atlata hlol maya kong sir lui kora chuan alet thata nga la wait a chuan veilama a puak ruk hum lai chu a hno lut vata simbela chu awachel thuaya chuti lai chuang ko thler koi lai chu an lo thleng man to a tlemin an him le ta deu ria wait a chuan sim enge I an anaviawem a hanti a simbela chuan alu athing ringota alu khumpo atlabo to a asamin mai chan velai chu a khu nge a akut velamin asakor ngong chu avuana dinglamin a om zon vel chu a hup tlat boka lau tong hle ma se wei ta chuan ama le ama chu a in hnem rama silai mu pakhat wanga hliam mai te enga nge simbela chuan a poisak te chiamang mun thum la ya ataksa an ka hliam tum po in athi pha bok silo ti ta chu wei ta chuan angai tu newa tlemin aril ru anom pha ve ret a silai ri chu are fel vek to a an sakor pen ri chu thom om chun ani to maya an malam chu phai zol mun rai thade mai hi ani a chu mi top la fe a chuan thing mun ngodur zet mai hi a oma chulai mun chu an wathlen man phot chuan an him theyang ti wait a chuan a ring tlat bok ani an sakor pani tetluka tlan chak tur ranger so sakor jinga chuan an om ve a ring hau lo a an ni sakor pani te ero hi chu tlan chak wanga thlan chu an ni a tuna po hian an tho tur dik tak an pu te chan chu na chu an thok mek ani wait a chu a han hoi kira an ma ani tu te tu ma an la langri lawa ma se
an lo lang thuai don ti ero hrechiang hle ani malam a han thlir le a ngothen ma chuan mel tam fe tlan tur an la nei ti a sheboka simbe la chu nget lo zet hian sakora chuan a chuanga athle to mai si a atlak lo nan wei ta chuan awa vuan trama ngo chu an va thlen thei pot chuan simbel hliam po chu enkol sak thei a in ringa tin bi ruk bo mai thei po a in ring boka ma se kumtam tak ranger so lo ni izat a thi na nge po poisalwa lo om to thin simbela khosazia chu adang lam tariawa anna hle ani phot mai wait katlin to ngang lo atita hiala wait chuan sim tua ram ro ngotal so chu i thleng thei nge yang a hla to lo a han ti a simbela ero chuan boy beisena a om talo atop ka thleng ta kal mai ro nang ma in ning kalsan ro in chan him mai ro atita a asakor po chu atlan zoi tir ta sota wei ta po chuan simbela sakor tan rual chuan asakor chu atlan tir ve a sim kan la chol theiri lo tuar ram ro ikal zel ri ang a han ti a nung lam a han hoi le a min tu te po an lo la lang ri lo phur deuh takian a han ti le a ma se simbela chuan boy ding lo thei kani to lo atop ka thleng ta inun chan him turin tlan vat ro ati a wei ta chuan katlan san don lo che ti pa in an sakor chu a pot hera kong sira a pen puya nim buk pakhat bul an va thlen vele sakora tangin azuang thla a simbela tlatur po chu apom thlave nga la simbela chu thingbul ngeng chuan a thu a hmai ta chu adang zo vek to a hmai chu than tuile thisenin a bual hu dupa wei ra chuan sim avana om ve a han ti a simbela chuan boy min kap tlang chiang hle mai ka kalsan to don che tun nge min kap rangerin emni a han ti a wei da chuan nilo korban bul ha ani ama po ka kaplum asin alo ti a simbela chuan atra ani chu poni hes tuna kha enge chanchin ati a wait a chuan hliam na tak tuar chungin atlan chave ta ani kha ati a simbela chuan kan thian dang te kha ati le a wei da chuan an kir le vek sakor pakhat azin ruak atlan ka hmu a ranger so khan an kap na sa hle ni in ka hria ati a simbela chuan le boy han thlir te an lo hnai to emo a han ti a wait a chu an chak ko a chuan atlan chho thuaya an thlang lam chu azuk clear thla a sakor chung chuang somvel kan thlang kong koi lai akhu an tlan me kani an kalmuang khop mai kan hnu an chui zel ani khu ati a simbela chuan king khatin akor chungkil na chu a phela a king le alamin akor om chu ala tham tlat boka akut kar tang chuan a thi alo chuak truama chu a mu ve le wei ta chu abula aron thing tri a sim ava poi em kathu kha han oi mai la chuan engkim a fel zok tur a han ti a simbe la chuan boy a poingot mai atlai lu tuk to hei hi laro ati a savun poisa iprit nal mai hi wei ta chu a pe a rang ka chak poisa hi chu ngai to su arit lutuk ati a atho huama boy isakora hian chuang la tlan thuai ro I thu min tiam kha hrerengang che atita a wei ta chuan ka du lo ka kalsan don lo che ati a azuang thowa asakor zin nung lama a rifle chu ala chuak ta a an omna atang chuan ra khatla fe a ranger so po chu an lo lang thei to a zoi muang in an local zela relo te a wait ate sakor pani thingbuk hnuaya ding po chu an ron humai don ani ti achiang em ani simbe la chuan no pang lulul kal thuai ro an ka phlum lai che mukher turin min du em ni ela him thei em ang a han ti le a wei da chuan eng danga chang lewin sim an vai po son ka phlum theiang a han ti a simbe la chuan ka phlum vekta angla ranger so zongin an to don che ti na ania engtika ma himna I muto ngai lowang alo ti a wei da chuan simbela thu soi chu thelo ang main so mahafi akamu ka phlum don ati a
simbela chuan ama tlansan mai turin Wade chu ange non le a vo te po a han vo hiala Wade ero chuan ibula ko omdon ti ngot in a changa atop thlenga simbela kianga tran lo kho chu atum ngetlat ani ti chu Wade a mela chuan alang chiang em to a simbela chuan Wade ka thu soi du lo min soi ti rang min la hole si ang kal meiro a han ti le rama Wade chuan ka kal son don mi alo nang ain ka thim hasa jok bok ang chu wangin i soi du lo i thuruk chu wong thatlat meiro atita a Ranger so po chu an lo hnai to hle a Wade te omna nena anin kar chu mel chan ve emolek ani to a an vai chuan kal dar lova a hu hova local zel turin Wade chuan adu ber ani a rifle chuan musom athun theya engpo ni se chu zong chu aka ral man phot chuan Rangers tam fe chu ka hlum man a in ring tlat ani ama ero chu Rangers so chu anin then dara an omna thing chu anon hual ve chuan an tan be se turawang le ang simbela bok chuan boy kadu soi ingai thalawani a khan tile a Wade chuan chief soi tur eng ma om to lo dam takin le ti chau lo chu alo ti san maya simbela chuan boy tlan chero keima awang chau talin a han tile a ma se Wade a chuan alu a thin san ringota an thanglam kong chu ngun deuh mei hian amel tarenga Ranger so chu an man mo lo hle a captain Mahafi a chuan ma a hruaya asira chuan Rangers pakhat sakor chung chuang chuan leilam a ngun ema Wade ate sakor hniak chu a chui ani ti po hairual ani lo chutiang mun faila ya chuan ambush po an hlau lo top ni in alang chu wangin Rangers ringa thengkhat chuan an la thi pha mol ang simbela chuan Wade ka thupek nu nung ber izom du lawang mo a han tile a Wade chuan du lo chief ka zom thelo ti in a changa simbela chuan ka du thu sam ka ngen na ka tong try na po min hlot tlin tir lawang mo a han tile a Wade chu angoi tlata simbela mel a mu chuan aril ru a thlak palang ti hlawin le lam a hoi lui tlat boka Ranger so chu an tlang hnim bukkara an lo lan vele kap ngal thei turin a in pe vek to a simbela hena chuan tuna tanga minute khat aya reilowa captain Mahafi chu athidon ati sap a simbela chuan boy thatsu Rangers reng that hleksu hei chen ka dam theina po hi Rangers kala tha mi lo wangani ati a Wade chuan an vain ka kap hlum vek don pariat an ni penza emolek in lo hnai le ro se tu ma in an rifle po an la phoi chuak lova awawan nei thlak em thi chu ka thinge don ma se ka ti sen man hi ato hle ang atita a simbela chuan I rifle ka kha la thlawat ro a han tile a atong ka chuak chuan Wade aril ru chu vi ang mai hian a khoya chuti chung po in simbela thu chu ala zom du lova tum nei ranin rifle chu a han lek kang sawa Ranger so chu an lo hnai to hle a an tlan dar ma in pathum vel chu ka hlum a in ring tlat ani a rifle chu a me pu ma man pot chuan Mahafi a chu a thingei don si a simbela chuan Wade a han tile a atong ka chuak chuan engemo ti takin Wade aril ru chu a khoi tariau meya ti chuan a rifle po chu tlemin a han ti hniam hreta chuti lai chuan Mahafi ale a ho te po chu timbuk phe na tang chuan an lo lang ve ta a simbela chuan Wade ipa tak chu keima hi kani inu khan min mangaya Jim Holden akha chuan eng ma a hrevelo ti in a soidu lo a thuruk chu a puang ta phong maya Wade aril ru chu feya chun ang main anazoka simbela mel chu ngun deuh mei hiana enta a anin kara in ngai natna in zom na nget tak lo om thin po kha hei wang hi alo ni ngei mei Wade chu rang deuh main simbela bula chuan a zuang pheya akianga awaching tri a kapa mo iloni enga nge man khan min lo hril lo atita a Wade chuan au thoma hria a handak chuaka a rifle chu a boma a hno luta sakora azuang kai ta ngala a sakor po chu linei ang mai hian malama alim phei puat a
tin silai ri le au thom beng chengkara mahafi a thusoi man nge ro ti ri po chu wei ta chuan a hreta ani thui po ala thleng man lo ti in a hnung lama silai ri chu wei ta chuan a hria a awa hoi kir ta thuaya simbela chu thingbul ngengin tlemin alo thungil dewa akut king ni in apuak ruk alo met puak mek boka ranger so po chuan simbela chu anwa hnai ngam mai bik lova a thut na chu zau fe hian an tlan huala an hnai ta hret boka rangers pakhat chu asakora tangin atla topa adang po chu atla don trep ti in a thian ten an ron vuan mana chuti lai chuan bok khupa simbela thulai chu wei ta chuan write the man down. Cowboy in Mizo chapter 5. Wait holdina ril ruha le hreom tilutuk chu arum chuak hiala a hmalam chu ngoi ringin a thira hun engemaw chung lo chel dina wait atan tlan chiat na hun a om theinan simbela chuan a dam chung hun hnung ber chu a hmangta ani chu Texas outlaw simbela thilti hnung ber ani a tin apa thilai po chu a fapa wait holdina chuan a mutabok ani wait aril ru chu amu mal lo kheramai ma ni nun na chan him tura thei top chu angaya apa nen an in hre chuak thar chowa in thren angai le tangal mei bok si a apa ni a alo ngai thin anu pasal Jim Holden kha pa angin alo ngai thin kha ani si a tuna chuan pa dik tak simbela hnena thu alo tiam to ang khan anun hlui chu sima nun dan dik khosak dan pa ngaya khosak chu atum tatlat ani asakor chu chak taka tlan tir zel chungin adin mun chu ngun dewin a chhut ta a ranger so chuan Mexican sakor an hmanga chung te chu nilengin an tlan theya ma se an tlan chak lo thung a hmalam mel thum vela chuan thingmun biruk na turem chang tak a om ti a hria a ngo chu a thlen man phot chuan him nge tura a in ngai tlat a chu wangin asakor chu tlan chak tir te chiam lova a tha chu khek ri tha in a hria a a hnung lam awa hoi kir le a ranger so chu paruk chau an lo ni to a an zinga pakhat chuan na sakor chu adang a in tlemin a chak bik nge a wait a chuan a sakor beng bula blacky in khek ro tlan chak lutuk su ti in a hril sawa tin a sakor zin hnung lama a thilfun rang ka chak poisa le eitur pound som nga zet arit ani ti hria in a phun chop chuan a the thlata ngala ranger sovin ruk ru an rengin an mi te thil pai chu en chiang lovin an tlan pel mei ngai lo ti a hretlat ani arin ange in ranger so zinga pakhat chu sakor atangin a chuka midangte ero chuan wait a chu an zui zel thova wait a chuan ranger so chu bum thei in beisin kong puin thing mun awapo na thlinga tlan lovin kong atang chuan a sakor chu a pen tira thing mun chu a panding tangala ram hnuai thing mun kara chuan rei fe atlan hnu in lui awa kana chu mi hnu chuan ram hnuai chin chu alo zim sawa tlang le tlang in kar mun zim fe atlan tlang atul ta a chulai mun zim lai a chuan ranger so chuan an lo chang ang ti a hlo awangin a sakor chu reilo te adin tira nung lam a han thira thom chu ngun fe in angai thla a sakor tlan ri a hreta a ti chuan a sakor chu rang takin atlan tir ngala reivak lo atlan hnu in thing mun chu atlan pelta a kong pui chu awapo le tamaya wei ta chu a han hoi kir le a atlan na hnu thing mun chu a kwal hle a ranger so khan chu an hriat si chuan kong puya tlan zelin an lo tlan khal anga an lo chang thei mei don ti a hria a han hoi vel ruaya a hlo ange in an pia muala chuan mahafi ale a hote pani chuan an sakor chu chak deuh main an tlan tira wait a chu le khal an tum ti hai rual ani lo wait a chuan a sakor chu tlan chak turin a fui sawa a sakor chu alo tlan chak kher ema reivak lo hnua mahafi ale a hote chu apum pel thei ta rama kongpuya thuipo alatlan man lo ti in wait a chuan a bengbula thil ron ving thuak hi a hria a
rifle puakri a hrezui boka ranger so chuan rifle in an run kap ti a hreta asakor ngong bo in akun ngal vata rifle mu chuan alukhum chu an ron thlo lop a chip chu thip jok khian a hreboka ranger so chuan nungdama chu an tum lo ni in a hreta asakor beng bula azukun hniama i thei top chuaro le blackie tlan san vekang che a hnena ka thutiam kha ka hlen theinan a han ti kong puipo zo ngam to lovin we da chuan asakor chu ram palei lenga chuan atlantir ta chiam maya khoilama kaltur nge ani po a in hreto lova khoi kong ber nge azo ti po angai tu to heklo a tu te tlan san ngot chu angai tu ama tu te chu tlemin an hnu fual hret ma se riflein an laron kap zui ta fowa chuti lai chuan aban veilam chu vot deuh thlop hian a hria a han en chianga thisen alo ni reng maya na engma anei bok silova a chip hliam atangin thisen alo fer emni angti te angai tu aban veilam chu a han thram vela a hriat hlek lovin abana chuan an lo kap fu ani ti a hreta wait beidon na tizual turin asakor chu ranger zinga pakhat chuan aron kap fu le hlo boxi asakor chu tlumai don ni hian a hria ma se blackie chu tlulovin atlan zui zela ahma ai ero chuan amuang ta hreta asakor chu atluk phot chuan atop thlengin tran aril ruk ta asakor jin sira a rifle chu a phoi chuak ta blackie chu tlemin muang hret ma se ranger ho po chuan ma an ron son thei ta bik lova reife antlan hnu in khuwa po alo thim don ta hiala antlan namwal chu alo in sor jima chulai mun an vapel le hnu chuan blackie chu atlan muang sot ta hle tlang kara an valu hnu chuan an kal namwal po chu alo phar zaw le hreta tin thingkung le hnim buk sang tak tak te po alo tam le ta hle boka wait hold na chu a han hoi kira tlang le tlang inkara ranger so skorlo chuak mek chu awa mu an omna atang chuan riflein an ron kap phak le to ti a hrenga la ma se khuwa a thim deuh to awang le a hmalam chu thingmun le tlang hlira a kha vek awangin ranger so chuan an ron mu fia theilawang ti a hria blackie po chu tlodon trep to a hriat awangin a pot dinga sakora tang chuan a zuang thla a sakor chu a han chul thuaka hnim buk zinga chuan a zuang lut tangot maya khoilam nge pan tur niang tia a in ngai tu alain an pi aluka sakor tlan thom chu a hria chak deuh main thing hun kara chuan atlanta chuti lai chuan ranger so chuan blackie ruang chu an ron hmu an auvel chul te po chu a hreta captain mahafi a chuan inzar phar ula zong hmungei rau ti in a ho te chu a fuya ram so hual be tlat ang main hnim buk zinga abirua a tholop lop maya an omna lai vel chu azim wangin ranger so chuan an la ron zong hu thuai don ti a hresi ti chuan a puak ruk chu a phoya malam panin atlan le ta chiam maya kongtum awathlenga chu thui vak lo azo hnu in tlema hun rual rem le ride uzo khi awathlenga chulai huna chuan sakor tam fe hi awa muta thut maya a han en chianga sakor ke hnung lam le malam te chu a in thlun zom vek ti a hreta a han hoi zau le dewa apia thing mun kara mei eng chu awa muta ke mei chem ni nge hian a hria chulai huna chuan tolai lira jin wagon train hovin kem an nei ti a hrethiam ngal meya tolai lira jin ho te chuan atlan chhia na kong an dal nge yang ti aringa chuti chung chuan apan hnai zel thowa thim zinga kem chu engtin emotal pel thei a in be sei ani ti chuan mun thim lai le thing omna lai zela kalin kem chu a hnai ta zela tolai lir chung nei chi then khat te po chu a kal pel ta ma se malam hlavak lawa chuan mun fai zol zau fe hi a muta wei ta tan chuan a beidon thlak ta hle ani mei eng chu kalpel chi rual ani ta si lova wei ta biruk na atanga fish som ni vel leka hla mun fai la ya chuan puan in te tak te hi a inzara chumi kota chuan nula tleirol te pakhat hian mei alo chem thameka
puan in pia loka chuan tulai lir chung nei chi hi a oma chumi pia le a chuan mei pui hi a in chep hluah maya hlim hmel tak kian mei bula om kho chu an tong mur maya an sakan rim te po chu a hre phaveka apa bula thi thlinga atang ve tamai lo te kha a in thir nu no hle to ani adin mun beidon thlak hle ma se aladam tlat awangin thei top chu alo thei ani box si lo ti chuan abi ruk na atang chuan ading chuaka nula chu han en non le a ti chuan apan phei ta chot maya a hnena chuan nula khongai takin min thuk ro awati chot maya nula chu atol kirdora hlau thong mel putakin wait hold na chu aron ena wait abianga thisen lo luang thla te akut thi nuang meite po chu a moveka ma se hlau wanga tre chuak lovin tunge ini ti in wait chu azota a wait chuan katlan chia ani hi ranger sovin min uma voini min ka fu to min phatrep min that nge yang khongai takin min humlul ro atita a makti deuh mai hian nula chuan wait chu a en renga hlau thong om mel po aputo bik lova chutia an in en reng lai chuan thom dang sakor tlan ri le tong rinuai an hreta a kema omte zinga an ho tu o ni ngei tur hian tunge local ati ri chu an hreta a ram hnuai mun thim lai atangin captain mahafi ale arrangers te kan ni ti in aron changa kem ho tu chuan enge indu a han tile a captain mahafi achuan outlaw kan uma helai vela hian aron bo ani ama po kan kap hliama asakor atangin atla a asakor zin te po thi sen hlirin a khat vek kemami te u film khur hle ro u ati a ho te hena chuan heng lai vel hi zong ro u akal hla theilo topang man nge ro u a han tile a nula chu apuan ina chuan zuang lut vata wait an hena chuan man mo ro heta hian vabiru ro ti pa in apuan in chu akeu hongta a wait chu puan in chunga chuan atlan lut thua ya alu na zon po chu nula chuan azar puile thua ya ma se alu arol chuaka pon lam chu ngun deuh mai hian avathlir ta a wait chu khum komol in pha chunga chuan amu a thok har sakho phialin athin po chu aphuna sa a pon mei chem en zona ding ani awangin nula puan in atanga dak chuak chu a hmu thei veka kem vela chuan sakor pen ri te tong thom te le thom ri beng cheng dang atam hle a nula chuan an kal le ta ranger captain mahafi akha kapami ani kha wait an hena chuan zoite hian ati a wait chuan an lo kir le thawang captain mahafi akha ipami mo ani a ati a nula chu angoi renga adin na mun nga ya tangin thomri wa alangai thlazui zel boka reide ulek achol nu chuan wait a thochampo chu alo zia om ta dewa mei al in hlap vel kara chuan puanin chung po chu adele zok thina sakor ke pen ri le au thom beng cheng te po chu azuai tiala kem vela mi ta tong ri ero chu alangai reng alani wait a chuan nula nena chuan enge anti mek ati a nula chuan ram tin an fangkwal mek ani ati a puan in kong khar tangin pon lam chu ala thlir zui zela wait a chuan helai ruam hi azawem ati le a nula chuan kan pia luka suan son ruam rai zaw deuh mai a om ti in alo changa wait a chuan helai ruam hual tu tlanga hian kalon chuak theiangem ati le a nula chuan theilawang a cheng chesi a sang bok si alo ti a an ngoi dun le wanga wait a chuan thom ngai thlachungin engtia che zui zel nge thaberang ti in angai tu na sa hle maya ranger so kut atanga tal chu atum na chu aru em awang in kal chuak to ila atraang ruama tanga chuana tur hmun rem chang khoila ya emo kala mu mai ang a han ti a ma se nula chuan la omri ro kapa le a ho te point an mit an len na sa e mai an munge yang che chu ba ka an ka phliam box si che a
kalpo kalngil theilovin iron pailut ani kha atitlata wait achuan ni e ka chu min ka phliam alom kalu chu anaviawa katak sadang na ero chu hriat po ka hrelo ma se min ka na hliam atanga thisen chuak hi atam to ema tuna po hian ala thi rengani ati a nula chu a in thing nok noka omoi deuh mai hian an lo kir le ta kapa te din na mei bulaso a han ti a wei ta chuan kalo en chin te ang alo ti a nula chuan film khurro an hnai e mai a han ti le a wei ta chuan puan in lu na zon chu avakewa pon lam ava thlir ve ta a an omna atanga pen za vela hla a ranger pakhat chuan asakor adin tira tin mahafi achu sakor chunga chuangin mei eng bula chuan a om ve a mei eng awangin a hmai te po chu a sen hle hian alanga an pia luka chuan tulai lir chung nei chi hi adinga abula chuan tulai lir a jin ho te chu an ding khom boka kema omte zinga an ho tupa chuan e captain iwa hlo cham animo ka thu ngai la chuan boina tam tak ipum pel tur kem hi tu ma in an kalpel lo reng asin alo ti a mahafi achuan thinrim fe hian sakor atanga achuk lai po ka hmu ani ka hote zinga mi Jim Thor na po in a hmu bok ati a Jim Thor na po chuan ni e asakor zina thi sen kai po alalumani alo ti ve thuaya mahafi achuan hun kan kho ral mai ani heke ma hian alut nge ani pen in zinga hian trial boss inilomi a hanti a pen caro achuan ni e New Mexico pantur jin chuak kan ni ti in achanga mahafi achuan atra ani chu apoi ka tiviau kem hi kan dap don ani atita a pen caro achuan idule adap ta che ma se ithunei na chin ipel deuh ni in ka hria alo ti a mahafi achuan Texas Ranger captain chuan tu in po khoilai mun po adap thianga du aman theibok a han tingata pen caro achuan nangni ranger so thilti theina le thunei na chin chu ka hrekhop mai ka hailo chu wangin dapro ka ti che alom ma se he ke ma hiang kanu pui le ka fa te po an oma nu naw dang te po an tam om je nei deuh mai hian atita a mahafi apo chu athin arim hle a thil sual kan ti hlawem ni Mexican emo kan ni iti animo atita a pen caro achuan tilove karil ru ka hril mai che ani chu ati san maya mahafi achuan wak dar ula kem chung hingun takin zong ro u khoilaya hian emo abiru nge yani puan in le tolai lir chung zong en kim vek ula sajupui po chu alo tur khopangunin he kem hi dapro u ti in a ho te chu thu apeta a Write the man down, cowboy. In Mizo, chapter 6. Whitehall dena chu beidong takin puanin chunga chuan a thunok maya. Whitehall dena hriom ti hmel mu in nula chuan. Uikol ang mei. Kavaholom tak em. Kan zinga telvelo uncle pakhat po kaneya. Chu ranger so hian an ka plum ani a han ti a. Whitehall dena chuan beidong takin katlan chuak mai ange ati a apuak rukphoya din mai a han tuma ma se nula chuan anam thule a nilove heta hian omro ka humang che khumsir kila khan mula komol khan in khu ro atita a atang kong dang a om to lo awangin wait hol dena chu khuma chuan amu a akele ratanga achip thlengin nula chuan komolin akhu tatlata a hmu thei na turin Whitehall dena chuan komol tlang chu tlemin akeu onga nula chavel chu a en tarenga nula chuan puan in kong khar onga tangin pon lam chu ngun deuh mai hian thira zam om po hian alang lova Whitehall dena chuan pon lam thom chu ngun deuh main angai thla a an tongri a hre theina a enge an soi ero chu a hre tha thei lova hun te chu kalmuang em hian a hria a ranger so thom angai thlak chungot po chu dakar tam tak ni to hian a hria a mahafi ale ho te chuan
puan in zong an dam vek nge om si a wait hold den apo hi an la mu chuak nge yang chu thil om dan ani awangin wait hold den apo chu abeidong tak zet to a ma se be seina pakhat ero ala nei ama ang bukin nula hi Texas mi ani ve a chu wangin Rangers ho po chu enga muti takin ala bum theimial ma na nula chuan zoi te hian an local veta kan tolai lir chu anu nung berata nan khe kani so kapa po alo tel athin arim hle lo chuan kapa hi ka hre chiang lo top ani ang a han ti a an ori chu alo hnai hret mahafi a chuan pen kati tur dik tak ni a ka hriat ang chu kati me ni ati ri te po wait hold den a chuan a hre thei ta a pen karo a chuan thin rim deuh me hian mahafi he khovela hian nangni Rangers ho na tho ringot ni lo thil dang tam takpo a om ve asin mirin omle mi pa ngai ten an mi mal thil nei chungchang an ngai dan te po hi ngai tua ve turani asin an ril ru te po ana ve thei bok ani a han ti a pen karo a thu soi chu chang lovin mahafi a chuan a ho te hena he tulai lir chau hi kan la dap lo film khur takin ngun takin enang cheu ati a tolai lir ke chu asilai komin a han chu a oring fe hian tlangwal in pe mei tura som che hi kaning ta hle mai ingai tuana i man phot chuan thatakin i in pe mei tur ni in ka hria a han tile a hun engemaw chen chu thom eng ma om lovin are taveka Rangers ho zinga pakhat chuan boss kan mi zon hi chu a in pe mei lo topang simbela ang chi khan puak ruk met puak reng chungin ania athi ve ang ni a han ti a pakat le thung chuan silai mu anei to lo ani nge yang voi khat ma min ka ve lo kha alo ti a mahafi a chuan asilai ahmet puak ve mi lo kha amak katiril ru hle asin simbela kap tu Wes Jenkins a kap lai kha ka mu a asakor zina a rifle tlan sana khan amu ala in thun tam hle a mukhat chau ala met puak ani chu wangin min kap mi alo kha amak na tak a om ani ati a Rangers pakhat le chuan captain thingbula simbela omna hmuna po kan wait hold den kha asakor bula adinga rifle po akokia alak chu lai ka hmunge yani du ni se min kap hlum treu thei nge in ka ring deuh tlat ani ati ve boka mahafi achuan oring deuh main holden tolai lir chunga i om ani chuan thatakin lo chuak meiro kan hriat ve thei china Texas Rangers elakap ngai mi lo ti kan hrerengang a han ti a an thu soi zong te chu wait holden achuan a hreveka nula chu khumbula a thing thi a mahafi ate thu soi po chu ngoi rangin alo ngai thlave a reivak lo thom are nu in mahafi achuan tolai lira son valut ula ngun takin vadap ro ti in a ho te chu thu apeta a tolai lir andap vel thom te chu wait ate pani chuan an thrizui ngala reivak lo nu a Rangers pakhat chuan boss engma kan hmulo atita a mahafi achuan chuti lo chuak ula hei puanin pakhat chi ala om vadap le ro atita a nula chuan puan in lu na puan tlang mor chu apot chi pa asui na hrui chu asui nget ta ngala khuma chuan alon kaya thing thi chungin akor hak lai chu a hlip tanta a chuti lai tak chuan mahafi kha kha chu ka fanu omna puan in ani kha ka fanu achunga a om phot chuan tu man puan in kha an hong tur anilo pen karo achuan a hanti a puan in kot zona mi hring pen ri ta chu white hall den ata chuan an hre thei veka amit king khata khuwa mu thei turin alukhu na chu asiam thasau sawa mahafi achuan tu puan in nge ani ti lam chu ka eng to te chiam lo ti in alo changa pen karo achuan achunga hian ka fanu a om ve chuan I eng to nge turani ati a oring takin Jack Quilin puanin chunga hian I omem a hanti a nula chuan ome kapa
cho ei an pe to emni eng ti ziange thom awatam ve alo ti a pen karo achuan ranger so an local alom mole e uncle mahafi a hovin outlaw pakhat an zunga kan kem hi an ron dap ani ipuan in chung kha an ron en ve theyangem a han ti a nula chuan Texas Rangers le kapami temo lo lu thei lawang kor ruakin ani ka om ati tatlat maya akor hak lai chu a hlipa khuma chuan ada man to a khuma chuan a thing thri a pon lam thom chungun takin angai thla a chutia a thulai chu wait hold den a chuan a mu thei vek boka pon lama tangin mahafi a chuan Jackie ipuan in chunga hian engchen nge i om to a khan ti a nula chuan kala omre te chiam lo mei ka chema in thlak turin kalut ta ani ati a mahafi a chuan hengla ya hian tu emalo kal i hmu em a han ti a nula chuan mulo ti in a changa mahafi a chuan mi hring tlan chathom tal ikhrelo mo ati le a nula chuan hrelo ti in a chang le a mahafi a chuan ani tak chu kan ron ti buai hlut che a min ngai da mang che nau te u kan hlo cham le ta pek ani hi atita a Rangers zinga pakhat chuan boss min put ruk san le ani hi alo ti a mahafi apo chuan ani pek hi thin urzet in alo ti ve a penkaro achuan mahafi I outlaw chu tu mo ani a chuti taka in be na sat le alo ti a mahafi achuan rukru simbela ho te zinga a theiber wait hold den ani nge in kan hria hold den chu gunman poisak nei mi alo an pol zinga hlo omber ani an zinga rukru pakhat randal blue achuan asahim na zongin thuhre tuwa atangta a karkalta khan rel an roka randal blue apo chu atel ve nge nge a Marshall Bank rock an tum thu blue achuan thir hruin sergeant pela nena aron shrila kan lo changa bank chu an rok hlo chamta ani Marshall kho a chuan na safe in kanin kapa an pol jinga atam jok chu kan ka phluma tuna kan lai ni lo midang pathum chu an tlan chuak mana holden hi chu simbela le midang panhi tenen kho chunga chuan an lo luta kan du hun aya rangin West Jenkins chuan asilai alo met puak da hlau a simbela chu avaka fu a ama chu holden chuan aron kap lum ve ngal boka khuwa atangin simbela nen kan ron chuak ta ani simbela chu kan hmu to a holden chu Atlanta dei maya tin kan vanan chil ve lain simbela chuan mirun kap ta chiama sergeant pela chu aron kap hluma Rangers pakhat akap hliam boka apuak rukla humreng chungin atita nge nge ani atita a penkaro achuan engpo ni se chote ei ula zang ina chuan kheta hian riak mei ula naktuk zinga in zui le mei don nia kadu thu sam ang tak ero chuan tlan chuak ngei se kati ani atita a lung oi lo deuh tak chungin mahafi achuan chu idu dan ni nge in alang min somna ero chu kan lo me min chai boi ne hle ani kan ha to khop asin ati a an tong thom chu azoi tiala choidar vuakri te po an hrazui ta ngala an kalta an hlo chamta ani kha kan choidar po arita kawakal thuai ange nula chuan a hanti a wei da chuan kor thlak tur ini kha theihngil su a hanti a nula chuan in thlak angai lawang kapa chuan a hrang chuang lawang ranger sola khan min ron human box si lova ati a akor hak pa ngai bok chu a hale a ma se a hafel man chi ti in a thohoka akut chu puanin ongkara mei eng lu na zona avada a o khai thi hlirin a khatani hi atita a wait hold na chuan amak vak love kaban le kalu hi athina sa ema ikumol po hi thi hlirin a khat to ang choia i chu ma in thu fai vek nge yang che ati a nula chuan
kalau kir le thlengin heta hian ilo omreng angem heta hian him berang kalau kir le huna ihliam po kha katuam sak don chenia ti dan zel tur po kalau ngai tu don nia a han ti a wait hold na po chuan kalau omrengang atita a nula chuan a kut chu a sufaya aril ruwa thil lo lut thar thut ang main wait hold na ini em ti in azot ta phong maya beidong deuh main wait hold na chuan kanilo tia phat the ni se kadu tak zet ani a han ti a nula chuan engdang ma soile to lovin a chu asanta a wait hold na chu khuma a thu chuaka komol chu film kur takin ada asona akor chun hak lai chu a hlipa adar velam zona akor chu alo pop nge nge a atak sa hliam po chu a thuk te chiam lova ma se a thi du em thunga thi chuak tire turin tuam a han tuma aromol ti chana tur puan a han mel kuala khumsira thingrem chunga chuan puan nem deuh mai hi a hmu a chu chuan a hliam chu a hno ma saphuta aromolin atuam bet tatlata ke mami ta chuan ke mami te chu e thom chu a ring hle a ranger so tenen chuan an nui le ham thina an nui thom chu a hriatin khongai na nei lo hle lomin a hria a ani wait hold na chu na tuarin ril tram dang charin helai hmuna hian ui ang meya tha tura dan chepin a om si a chutia a han in ngai tu chuan wait hold na chu a thin rim thar le phat thina ma se nula kha a han ngai tu a ani khazong aril ru atha ti phadrual ani lo tunge ani a eng angmi nge ani ti po hrimi lawin alo hum him du ani si a chu wangin mi hring zong a huat na dal tu atan he nula hi alo tangta ani reivak lo nuwa chuan pen thom ring vak lo chu a hreta a pona mei chem thadri ti hriat taka han al thar le thom te po a hreboka mei eng chuan puanin chung te po chu aron ena nula chuan puanin khuna chu aron honga a chunga aron luta thil fun hi aron zakze lut buka chu khum chunga ada ta a wait hold na hena chuan kaman mo te lul nen kadua in min chai re deu ani kan mi pahau te chu an phur na samaya mei cheu le ranger so kha an ngei ven em mei bok si a satlem le chi le nol le biscuit kalak thei zong karon la a apple pakhat karon la tel boka iril atam to hle in karing ati a wait hold na chuan nizan masa atang khan eng ma kala elo ma se ka ngak ri ang I thingrem chunga korkha kala a kahliam hno na atan ka mangrok mai asin ati a nula chuan kora eng tak ni angmo ati a thingrem chung chu a han dap dan dana khai o ati a nula chu a boy de ulek nia a hriat awangin wait hold na chuan a var ni nge in ka hria anem em boka min ngai damang che kabana thi chuak ti re nan a hno phuinan ka mang tamai ani kha a han ti a nula chuan ithil man chu ka kor hnuai ani chu atita a wait hold na chuan kalo en chiang lawani tuna chuan atlai lu tuk to si ati a an tu soilai chu soizom lavin nula chuan khoya nge ihliam dang chu a om ibiang ate po kha ti sen a om lom le ati a wait hold na chuan khat chi pa hian min ka fu ani alo ti a akun hniama nula chuan wait hold na sam thisenin a me hlom tlat to te chu dim deuh mai hian akai thena thikar hlirin a khat to ani hi a hliam po a sei khop mai ati a wait a chuan han khoi chinte a thuk emo nama se apoilo hriat kadu ani ati a nula chuan wait hold na chip hliam chu ngun deuh mai hian adapta a ta chuan a thuk viau mai ma se silai mu chu alut lova atle wani hi ati a wait hold na chuan alom om ani chu kathuak nei ve chun atlem te lul nen aput ral mayang ti ka hlau thong ru hle asin alo ti a nula po chuan midang te the chua tham chu inei kherin ka ring lo om je nei deuh mai hian ati ve ta a tlangwal thralai si
mi thil te ru a ranger so tura han ngot mei chu a thluak nei tlem thlak hle ani ti te po Whitehall den a chu ananga I tua chuak ruma chu wangin nula thasoi chuan aril ru a khoi na sa hle ani nula chuan isam te po an ro khong vek to a ibianga thiseng kai te po hi aro vek to ani hi helaya hian tui ka da a kasil sakang che ati a ti chuan Whitehall den a hliam le biang te chu asil sak ta veka a hliama tuivot han lu chu Whitehall den a chuan thip ati hle a ma se ama chu ati har tlat thung si asam ro khong to chu nula chuan phel har sa ati hle a reife a buai pui hnu in hei bak chu ti ngai na om to lo I hliama hnoi tur bo eng ma ka nei lo khoya nge ilukhum a han ti a Whitehall den a chuan kalu an ka fu lai khan a thlok bo ngal dei ani alo ti a nula chuan lukhum ka nei ve asin kata na lian lutuka han khum chin te ati a khum tlanga alukhum da chu Whitehall den a chu a han pe a Whitehall den a chuan a han khum china ka khum tok chia ani hi Miss Jacqueline Pencaro lom thu hril cha chu katum har sa du ting lo mayang tuna chuan ka chu san to ang che ati a ma se nula chuan niri love mun tina mian chema a eng e mai ngak ri la a thazo kang imuthil theilo poin tluzal la ha chori phot ro ti hian kalo thu anga tlan chu na tur hun rem chang thaber kalo mel sakang che ati a arem hriat jele athil phal zia te chu Whitehall den atan chuan hnial chi rual ani to lo chu baka amut achuakin a chaw em boxi a Whitehall den chuan nula laka hian banasa hle in a in hria a ma se nula hian bat beltir zel tum ang hrimin thatna hlirin alavur ta si a chu wangin athu chu hnial har sadu ting lovin khuma chuan amu a amai mi ching tangha la aril ruha na tele atak sanat na zong te po chu anep tiala atopa phei chuan tui takin alo mu hil tadeya tui taka amuthil lai chu soi nok tu omin a hria a abeng bul chet a nula chuan harro thom dim tak hian a han ti a Whitehall den a chu a han menga puan in banga chuan na hlim thla chu a phe suawa tharal tur zinglama lo eng po chuan puan in chung chu aron ena khumbula nula thing thri chu Whitehall den a chuan a hmunga la tong ring ngam lovin nula chuan kai tho iwahar sa te lul em ithita ani ang ti te ka hlau man hial sin zing ani to a an vain an muhila kal to mai ro ati a tak sakhong thu chungin Whitehall den a chu a han thu chuaka nula hne na chuan zing ani to mo zan khuwa in mulovin min veng ani mo a han ti a nula chuan ni e ma se she om katimi alo hun aral chaklutuk tun hi aral mon hun lai tak ani kal to ro ati a nula chuan puanin kongkhar suina chu awa phela Whitehall den a po chuan akor chung chu a ha a nula lukhum pek kha a khum buka nula chuan hei I eitur I tui thol ken tur po hi theihil su ti pa in thil fun le tui thol chu a pe a thil pek alak pa a nula kut a khoi chuan nula chu khur deuh dat hian a hria a nula chuan puan in luna chu avakewa an omna pia lungbang chung zona chuan tharal to lam chu fi alo tak hian alo enga nula chuan veilam lungbang hrula zel son kalang che song lai a son tu lai lir le puan in po a om lo dam takin le Whitehall den ati sapa puan in atanga achua don lai te chuan dula mel thla engin azuk chhun te chu Whitehall den a chuan chiang deuh mai hian a hmu a nula latle rolte lano pan awanga engkim la chou mel hi a pu a amit meng ero chu hria thiam phak lo khop hiala om za thuk nei hian alang tlata nula mel le mit meng te chu Whitehall den a chuan engtika ma theihngil thei to in a in ring lo ani thutam tak soi aya hlu ril ru chung ril bera du sakna tak nin Whitehall den a chuan mal somna chiar sen lo dongang che dam takin le
a han ti a puanin atang chuan a chhuaka ram hnuaiah chuan apil bo ta thuaya thui vak lo a thlen hnu in adinga zing boruak thiang tak mai chu duam takin a han hip luta tuna chuan zalen ta ni in a in hria a hun thim zong zong chu hnung lama kalsen vek to in a in hre boka kem omna chu voi khat chau hmu le tumin a thlir ta a mei chetlei rol pakhat lek wangin ranger so poimu ana zong te po chu engma lo anga wait hold na chuan angai thei ta vek to a ranger so man atan wait hold na hi khuanun alo rel to ani si chuan nula omna kema kher hiam a hruai lut lo topang ti chu a chiang ani nu ma nu chi alo thei tur ang berin white hold na chu akal ta zela jack kilin penkaro ikhachu mishing ai ma a tharau lam pol zok ni in aruat hiala tin huat na dai dang tu apa hne na athutiam awanga alo man ni te in aruat boka chu changpo nilovin ranger so ka phlum lo tura chak na pe tu te po nitelin nula kha aruat ani